ole voina biology class 9 biology chapter masaber the fundamental unit of life te kha kan zir hawanga class 9 zirlai te kha nin lekha bu kha loke ula phek zani som pakwa hi fundamental unit of life te chapter chu ni voina kan en ho tur chu ni chon voina hian heng ho topic sang hi kan en hoanga chunga chuan chung ho chu discovery of cell te unicellular and multicellular organisms, prokaryotic and eukaryotic cell, plant cell and animal cell, structural organization of cell, cell wall and its functions, cell membrane and its functions. Ti ho hi voina kan zir ho tur chu ani a chuan he chapter hi fundamental unit of life ti ani a engeni fundamental unit of life ti omzia chu kan ti chuan nun bulpui nun intran na te na ni me a chuan fundamental unit of life chu enge kan ti chuan cell hi anita ni cell hi fundamental unit of life ani a nun in bultran na hi thlai te mishing te ran nung te khang zong zong a khan cell khang zong zong a han cell hi nun bultran na berani a chuan a definition a po cell hi structural le functional unit of life ti ani chuan cell structure le components vel te kan zir chian ma in engtin nge cell hi an ron mu chwa engtin nge mu chwa ni dan ti hi kan en ma se beranga discovery of cell ti hi kum sangkhat zariat sangkhat zakwa somruk panga kum khan scientist ro pe de mai Robert Hooke khanin cell hi halo zir chiang de to bottle cork kan ti thingkung pil la tanga siam khami kha azir chiang chaklat meya chuan ama microscope primitive microscope holam tak khami mang khanin cell plant cell bottle cork chu azir chiang ta khata athil mu chwa chu khami bottle cork ka khanin thing pil la tanga siam ani a compartment sang indai dan na sang kha amu chuak ta a chong khami indai dan na sang kha cell ti tam hi apeta a cell ti hi latin word atanga ronkal empty room ruak mai ti na ani ta a chon amu chwa chuanin cell te chu thil nung ni lo thil ruak mai achunga po engma omlo ti kha amaron mu chwa kha ni ta a chuan plant origin an nei ani atita chan chu amu chwa na kha thingpil bark ani awang khanin cell ho chu thil nung lo thil ruak ringot plant atanga ron in siam chua khami kha athutluk na ni ta ni chuan he athil mu chua atang hianin biology apeng pakhat poimo tak mai cell zir chian na khami cytology kha aron piang chuak ta ni chu cell an mu chua dan chu anita a chuan khamin hu khan scientist dang te po khan cell khan hanjir chiang vele a Anton von Leeuwenhoek Dutch scientist ro pe deu khanin nucleus kha aron mu chwak le ta sangha chi khat salmon thisen na tang khanin kum zabi som parian na khanin aron mu chwak le ta nucleus kha chuan an hnuwa khanin Robert Brown na khanin ultrastructure of nucleus chunga chuan enge oma ti te kha aron zir chang vele zel ta chuban chuanin Robert Hooke khanin cell zir na foundation poimo tak kha aron siam chwak ve ta chuan chu min hnuwa chuanin Clyden le Swan te khanin cell formula an ron siam le kum sangkha zaria somthum pakwa khan chuta an thutlong na le chu cell reng hi cell omsa pre existing cell atanga ron in siam chwa kan ni ti te kha an han mu chwak le zela khang kha cell discovery of cell chung changa kan sei thei chu ani chuan kan le khabua hian activity pakhat cell chung chang zir chian na oma hi to na chuanin kan ti thei chuang lawanga ma ro chu school ate laboratory tin neya in zirtir tu te tranpuina in nakina school lu huna te point la ti thei tu rangai la ati dan tlem te kan sei lokanga hemi activity ina atum taka chu cell plant cell kan ol sam taka kan zir thei na kha ni ta he purun hi in mu vek to in karinga tu pon kan mu vek to purun chu in keu phel to vek bokanga chuan heta kan han lak chhuat tur chu epidermal pil tia hemi akum hnuai lampang akum chin nami hi a epidermal pil har phim deuh te hi he
hi kan han la chua kanga hemi te hi rectangle emo square piece in emo square size in kan katanga chuan tuya kan da photanga tikhan tuya kan danga ro lo nan chumi tuya kan da petri dish tuya kan da chuanin stain eosin stain emo saffronin stain khami stain kha kan manganga minute khatvel kan han chia khan hei hi alo film to don lowa heti hianom to don lo alo sen no to don ani chu brush mangin slide ta kan transfer le anga chuan glycerin mangin temporary slide preparation kha kan siam theta ni chu ati dan ani meita a nekina lepa te po school lu hunein lati thei tura ngai la chuan hemi activity hi simple takania ma se enge minzir tir tum kan ti chuanin microscope hnuaya kan en angai ta a microscope hnuai kan han en chia khanin heng chi sang sang hi kan mu theita a microscope hnuai kan han en cancel kha ti cancel khan lom ta thlia ta chuan heta kan han mu chu microscope no a kan han mu chu purun cell ho chu ti hian an in situ pa intercellular space om mi alowin hemi cell in kara han space om lein an in situ pa ti kan han mu masak ber tur chu ni ta chumi zo a chuanin hemi cell tin chunga hianin nucleus oma ma se nucleus chu plant cell ani awangin center a hian om velowa heta asir dewa hian membrane na ya cell membrane na ya khan om ti ha kan mulea chuan cell chunga hianin vacuole lian tak mai center lua tu hi om le ta ni chu microscope hnuaya onion cell kan slide preparation kan han en khan hei hi kan mudon ta ni chuan enge kan mutak chu cell tam tak alo oma chuan cell chunga chuan nucleus oma nucleus bula chuan vacuole om le ta ti kha hemi activity na atum chu min mutir tum chu ani ta ni chuan hetia kan han en mai po hianin cell chu tereu te mi tam mu theilo ania kan ti rolin hetia kan han en hian in phan trik tria kha kan mu thei don ani chuan ta kan han zir connectivity na min hril chian ta ka chu onion purun hi alian emo ate emo cell tam takina asiam ani a khang cell ho khan onion puitling kha asiam ta ani ti khamin zirtir tum chu ni ta cell chu structural and functional unit of life ti ani a organs te kan taksa chung organs sang shape le an ni phung lo siam tu le an function an na an tho theinan khan cell hi alo poimo ta ni chuan apani na a hianin unicellular le multicellular organisms kan en ho lenga living world ta thil nung reng a hi cell an nei tam dan zirin chin hiya then le thei ani a chung chu unicellular le multicellular organisms an ni enge ni unicellular organisms chu kan ti chuan organisms simple tak mai lower organisms kan ti khani a body organization po a simple lower level of organization an nei ani chu omzia chu heng unicellular organisms te hi chu an taksa kha cell pakhat chau aneya chuanin atlang puin mita mu thailo microscopic organisms kan ti te hi an ni chuan example a chuan bacteria te chlamydomonas te paramecium kan hanti trypanosoma hengam zong hi unicellular organisms an ni a cell pakhat che an nei ani chuwan chuanin an mani body organization po amol mang a an taksakal phung kha amol manga cell pakhat khanin taksa a engkim function tur zong kha a control ta vek te na ni unicellular organisms chu an ni a chuan multicellular organisms ve thung hi enge anti chuan a hminga tang point na chiang veka multicellular organisms chu organisms cell tam takina asiam ho akha hei tu na kan ron soi che onion kan han te purun te thlai chi sang ramsa mishing khang zong akha multicellular organism chu kan neta enga tinge kan ni na chan kan ti chuan kan tak sa chunga hian cell tam tak awm ta khang cell khan organism kha asiam ta ni chu multicellular organism sani a example la chuan ran nung te plants mishing kan ti ho zong kha kan neta ni chuan taksa a cell tam tak awm awang khan
hang cell te hian an na tho kha unicellular organisms ang lo takin cell te khan na tho sang an ne ta chu division of labor an te khan ni le ta entinan mishing be ka chuanin enge ni nerve cell te lo om ta nerve cell chuan enge ti kan ti chuanin kan taksa external stimuli pona I thil enge ni boruak lumte boruak sa khang zong te kan han feel theina kha information na kha I kan thwa ka han thon chota taksa information as sender ta chinta tin enge ni cardiac cell poimo na chu cardiac cell chu khoyang em kan ti chang kan heart ta hian oma chuan heart chu thisen pam chhuak tu khan ta khami thisen apam chhuat the nan khan cardiac cell khan poimo le ta ni chu tiang zel in cell sang kan tak sa chunga mishinga che poni lo plants sa te animals sa te po na tho sang an nei ta kha division of labor ti chu ni chuan thil pakhat poimo le chu cell chunga hian hi plant cell ani a cell chunga hianin thil poimo deuh mai anom le a chung ho chu enge kan ti chuan cell organelles ho hi ani he sian nge tur ani a theihmil me lo tur enge ni cell organelles ho chu hetlaya cell chung a components ho kan ti hi cell organelles an ni a chuan engtin nge I na an tho kan ti chuan heng ho cell organelles te hi active takan ni active a chuan cell nunga chen oma chuan an nung bok ani cell organelles chu active tak le thil nung le poimo function na tho poimo tak cell chunga hian nei ve te kha an ni ta chung ho chu cell organelles kan ti chu ni ta cell components te tina an cell la thil nung te tina ani mai ta ni chuan example la chuan hetlaya kan muang hian mitochondria te chuan endoplasmic reticulum te Golgi bodies kan ti ho hi cell organelles te an ni ta an poimo ani enge mitochondria chu apoimo na kan ti chuanin powerhouse of the cell ti ani apoimo je chu powerhouse atang chuan enge in siam chhuak thin kan ti chuan energy ani tiru chuan hemi cell nung hi a function don chuan energy ani nge ngai ta ni tin ke ni po kan tlana thil na kan tho don chuanin energy kan nei angai thek ta chu van chuan hemi cell nung apo hi na tho don chuan energy angai ta khami an na tho na energy lo siam chhuak tu kha chu mitochondria hi ani chu van chuan powerhouse of the cell ti ni chuan heta hian entirna pakhat le chloroplast le tan hi plant cell ani chloroplast chu animal cell velo plant cell chu oma chuan green pigment chlorophyll ania chuan plants chu autotrophs ania autotrophs amzia chu mania cho in siam chi sunlight manga cho in siam chi khaneta chuan he plant cell hian achu siam nan khan chloroplast chlorophyll kha amang tangkai tani khami process khai nge kan ti kha photosynthesis ani mo chuan chloroplast kitchen of the cell ti ani bok tani cho siam na cell chunga cho siam tu kha chloroplast ni chuwan chuan cell chunga hian organelle so kha an poimo le ta bok ani pathum na hian prokaryotic le eukaryotic cell hi kan han en ho le anga he alema kan muang hian hi prokaryotic cell ania hi eukaryotic cell ani chon tu na hianin enge prokaryotic cell chu ni eukaryotic cell chu enge andang lamna te kha kan zir ho tur chu ani le anga prokaryotic cell kan han ti chuanin bacterial cell ti na ni maya chuan hey alema kan muang hian le lam nen po hian han khai khinila in simple le ani chu prokaryotic cell chu bacterial cell kan khovel bacteria zong chi sang group sang an eu bacteria te archaeobacteria te cyanobacteria chi sang bacteria hi nom ve ni chuan khang bacteria kha prokaryotic cell amo prokaryotic organisms anti chu ni primitive organisms anti bokani natinge primitive organisms anti na chan kan ti chuan theory of evolution kha kan han zir chian chu kan lei lunga hi 4.6 billion dei akhan lo to chuan evolution zir chiang tu khang ang scientists te khan an han zir chian khanin he khovela hianin 3.6 billion dei kum dei kal to khanin
thil nung hi aron ma saberati khani ta khami thil nung khami shing te ran nung te thlai te ni lovin hemi bacteria hi ani antia chuwan chan primitive organisms simple lutu khau kha prokaryotic organisms amo prokaryotic cell te chun ni ta ni chuan enge ni prokaryotic cell chu prokaryote kan she photanga prokaryote omzia chu before the nucleus ti ani chuan he prokaryotic cell hi nucleus dik tak ma a thil nung lo to kha tina ni ta a chuan heta kan muang hianin enge apoi mober a characteristic poi mober kan ti chuanin nucleus true nucleus dik tak kan ti kha ane ve lo ta ni chu a characteristic pakhat ani a nucleus tur enge kan ti chuan nuclear material chromatin material te nuclear plasm kan ti te nucleolus kan ti te nuclear membrane khang ang zong kha om ve lova he nuclear material chromatin network hi cell chunga khanin a om ve top me ni kol khung tu om san lo khanin a cytoplasm a khanin a lo om ve topa a chan chunga tinge kan ti chuan nuclear membrane nucleus dik tak anei lo wang khani ta chuan dinge dang le a characteristic dang le a chuanin cell organelles kan ti hi mitochondria endoplasmic reticulum Golgi bodies kan ti ho ang zong kha hemi cell chunga hian a om ve ta lo ta kan huang hian apon lang bera cell wall ane cell wall dota cell membrane oma chuan mesosomes kan hua chromatin network respiratory enzymes ribosomes heng ang ho zong hi cell chung om chu ni mai ta chuan thil nung ani ve awangin energy te po amamo ve ta ni mitochondria nei si lawa engtin nge energy ane yang kan ti chuan he respiratory enzymes hetla ya hianin energy ronin siam chhuana kha a plasma membrane a hian om ve a heta tang hian energy enzymes ronin siam chhuaka kha enzymes khanin energy kha aron siam chhuak ve le ta ni chu prokaryotic cell chu ni ta chuan eukaryotic cell a om le ta a eukaryotic cell chu hetlaya kan hmuang hianin hi plant cell ani plant cell chu eukaryotic cell ani a enge a characteristic chu apakhan na chuanin it has true nucleus nucleus dik tak ani ti khani ta a chuan true nucleus a khian enge om tur kan ti kha thil pali poi mo de om tur ani a chung chu enge nuclear membrane om tur ani nucleus kol khung tu kha chuan nuclear membrane chunga hianin he chromatin network kan ti thread like structure shui ang taka om in phan chuak khami kha om tur ni leta hemi hi cell aron divide khan chromosomes sa aron in siam thin ani chu pani na ni leta a pathum na chuanin nucleoplasm nucleus chung a matrix hi nucleoplasm ti ni ta pathum na ni ta apalina chuan nucleoplasm hetlaya hian protein ronin siam chuan kha hemi te pali hi eukaryotic cell a chuan kat eukaryotic cell nucleus a chuan om nge ani chuan prokaryotic cell ne na adang lam le na chu eukaryotic cell a hianin cell organelles strang heng cell organelles strang active tak na poi mo tak thok ho khang ho kha anom le ta vek ta hi adang lam na hetlaya le matang po hian alang nang na hi chem takin kan mu the ani chuan heta kan le khabua hianin differences between prokaryotes and eukaryotes diron pe a hi poi mo ema lo thlir te kha chuan han mak ngal top ula thil poi mo takani table a hianin point pali ron pe he kan en le thok anga kan tuna kan thilzir fuan khom nan khan pakhat na chuan nucleus prokaryotic cell a chuan true nucleus om lova wang khanin chromatin network te po kha anin zar pharve mai ani cell cytoplasm chunga khan cytoplasm a khan chuan eukaryotic cell ve thung chu it has true nucleus chu enge omzia kan ti chuan nuclear membrane aneya nucleolus chromatin network le nucleoplasm ane ani
chuan a pahnih na chuan organelles kan ti ho kha prokaryotic cell la chuan om ve lowa eukaryotic cell la chuan organelles sang mitochondria endoplasmic reticulum golgi bodies chloroplast kan ti ho zong kha a om ta ni chuan he tlai kan hmuang hian ribosomes chu thil nung lo an ni a chuan heng ribosome si prokaryotic cell le eukaryotic cell la hian anom ve a prokaryotic cell la chuan an te dewa an tam deuh bawk ani chuan eukaryotic cell la chuan ribosome si an lian dewa an tlem deuh bawk ani chuan atlang puin eukaryotic cell la chuan ribosome so hi endoplasmic reticulum a ain attach tlang puya endoplasmic reticulum tel zuk betlo ho hi chu cytoplasm khan tikhan anom vele mai ni kha dang lamna le ani a chuan a to bera chuan cell division chungchang hi ni le ta thil nung reng kan than len don chuan heng nuai hnung lutuk thil nung nuai hnung deuh kan han tiang chi te plants te animals mishing khang zong kha kan than len don chuan cell division o mangai ni tu khami cell a divide don reng chuan step thil chi ni om ta a chu mitosis le meiosis ani chuan khami kha chu detail dewin kan soi lovanga heng eukaryotic cell chu undivided don chuan they divide either by mitosis or meiosis tin ta chu mitosis le meiosis chu enge cell division chini an ni mai ni chuan khang cell heng plant cell te animal cell te undivided don chuan undivided kan ti chuan cell pakhat hi cell nia a in siam don chuan stage sang an kal tlang ngai ni khang stage te kha interphase prophase metaphase anaphase telophase cytokinesis ti te khan ta khang step zong a kha mitosis le meiosis a chuan kan hmu a chu eukaryotic cell ho hian an pal tlang ta ni khang stage sang a kha ma se enge ni prokaryotic cell ve thunga chuan engtin nge divide kan ti chuan it divides by simple cell division chu enge kan ti chuan mitosis ani chu cell division a chuan simple berani a khang stage sang prophase metaphase anaphase kan ti ang khapal tlang velowin direct takin cell khati khan ain divide top ta cell pani kha ain aron in siam ta ni chu direct cell division mitosis te chun ta atlang puin heng lower organisms kan ti prokaryotes te unicellular organisms ti kan hanjir ho kha khang ho kha direct cell division nei chu an ni tlang pui ani kha prokaryotic cell le eukaryotic cell chungchang chu ania achiang ang chumo chuan adot le a chuan plant cell le animal cell kan nei le a plant cell tuna han kan zir zo chi a plant cell chu enge plant cell chu eukaryotic cell ani tiru chuan plant cell le animal cell oma ke mani cell te hi animal cell ania plant cell chu thaya cell om ho khani maya tuna hian ain an lo na enge ni plant cell le animal cell chu eukaryotic cell ni ve thosi danglam an nei ti kha kan en ho lenga tuna eukaryotic cell ni ve si true nucleus dik tak nei ve si plant cell le animal cell danglam na kan en ho lenga he heta kan muang hianin alem kan han en ringot po hian ani nang lo em a chuan a pakhat na bera chuan in shape chungchang hi ni heng animal cell ho hi chuan shape pa ngai tak an nei lo shape sang an nei a maro chu plant cell chuan in shape pian phung mumal tak an nei ani chuan cell wall hi plant cell la chi a oma plant cell hian apon lang bera hianin cell wall ania cell wall zo a che chuanin he tlai kan mong hian cell wall oma cell wall zo chuan cell membrane om le ta ni chuan animal cell ve thunga hi chuanin cell wall om ve lova chu danglam na pahni le na cell wall om ve lova cell wall aya hian cell membrane plasma membrane ti bokha a om ta ni chuan a pathum na le a chuan plastids kan ti hi plant cell la che oma animal cell la chuan a om ve lo ni plastids chu thil pathum a om thei ta ni chung ho chu enge hetlaya kan ron zialan chloroplast pakhat ania chuan adang le chu
chromoplast om boka leucoplast chromoplast leucoplast om le ta ni chuan heng ho pathum chloroplast te chromoplast te leucoplast te hi plastids plant cell la chau om an ni a animal cell la hi chuan plastids kan hmu ve lo ani chuan apalina khanin vacuole aron pele a hei kan hmu ang hian plant cell chu alaya tak hian thil lian pui mai om ani chu enge kan ti chuan vacuole ani a hemi vacuole hi center plant cell center a oma wangin cell components kan ti ho hei a cell organelles te nucleus heng ho zong zong a hi abounding membrane plasma membrane nai lama khanin ava nor chuak ta ni chuan hemi vacuole hi enge poimo na kan ti chuan plant sa hian hi prominent vacuole lian thatak mai oma hei a function bera chuanin tuite chote plant sina amamo plant cellina amamo khang ho zong zong kha in store chuti rwal chuan metabolic waste kan ti reaction sang ron omwanga waste materials ronin siam chuak thilbol hlo cellina adulo ho ronin siam chuak ho po kha hetlaya hian a in store factory ani chuan chu vacuole ani a plant cell animal cell ve thunga hi chuanin vacuole hi kan hmuangin hetlaya tlem te hin nia vacuole hi an om lo tlang pui an om ani pon tlem te tak te khang kha plant cell animal cell a chang kan hmu ve chawani chu chun danglam le na ni a top bera chuanin centrioles hi plant cell a om ve lova animal cell a chaw om ani enge ni centrioles kan ti chuanin cylindrical structure cylinder shape deuh hlek hianin engeni an sei singsenga khang howa kha hemi animal cell chunga hian anom ve a chuan animal cell hi a divide don a intenshan don hetia intenshan don chi akhanin centrioles te hi chiang takin an ron lang thina cell division a khan an poimo em ani chu animal cell la chau kan hmuwa plant cell ve thunga chuan centrioles hi anom ve lawani ti kha hemi te panhi plant animal cell le plant cell danglam na kha po kha apoi mo theyang hriat vek kan tum don ya